September ni 29, Aquila leh Priskili mahni intuma rawngbawltute. Priskili leh Aquila, Krista Isua a ka hnathawhpui, ka nun chhanhim nana nghawng dawh te kha chibai mi buk sak ang che u. Kei chang ni lovin Jentail kohhran ho pawl zawng zawngin anni hnenah chuan lawmthu an sawi a ni. Rome pung 60 chang thum leh chang li. Paula'n ngaihdan pakhat a do tlat chu kut hnathawh bansan thak tute chauh chuan hlawhtling takin chanchin tha an puang thei tih hi a ni. Chu chuan kohhran chu a chiah hneh hle mai. Hmun tam tak mipuiten chanchin tha thudik an la hriat ngai lohna ah member inhlan zo tak ten thil an tih theih dan tur te chu entirna hmangin a hrilhfiah a. A zirtirna te chuan kut hnathawktu inngaitlawm tam tak te chu a hneh hle a. Nitin hnathawk chunga Pathian hnathawh tih hmasawn nana an tih theih tawk tih chakna nasa tak an lo neih phah ta a ni. Priskile leh Aquila te chu chanchin tha rawngbawlna atan an hun zawng zawng pe tura koh an ni lem lo, mahse, heng thawktu inngaitlawm tak te hi thutak kawng famkim zawk Apollo-va hnena kawh hmuh turin Pathianin a hmang a, Lalpan a thil tumte tihlawhtling turin hmanraw chi hrang hrang a hmang a, mi thenkhat Talent bik neite chu zirtirna leh thusawi hna thawk tura an chakna zawng zawng hmang tura thlan an nih laiin midang tam tak an chunga kut nghata nem ngheh ve ngai lote chuan thlarau hneh turin hna pawimawh tak thawk tura koh an ni. Mahni inchawm chawpa chanchin tha hnathawktu tan hmun zau taka inhawng a awm a, mi tam takin an hun thenkhat Kut hnathawh nan an hman hian an rawngbawlnaah chuan hlawkna hlu tak an nei thei a ni. He tih dan hmang hian hmun mamawh taka hna pawimawh tak thawk turin thawktu chak tak te chher chhuah theih an ni ang. Pathian chhiahhlawh, mahni inhlantu, thu leh thurina chau lova rawngbawltu chuan a thinlungah phurit tak a phur reng a ni. A hnaah a hlawh zatin kawng ro a su lo. Thil duhawm lo a lo thlenin a tih tur chu a hawisan mai ngai bawk hek lo. Thupek a hmuh chu van atangin a ni a. A hnena hnathawh tur pek a tih zawh hunah chuan a hlawh tur chu van lama rulh leh pek turin a thlir mai zawk a ni.